ole clear tu le ngai thla tu zong zong te chi bai le ve kule ole tun lai chu viral neu do tam hle maya chumi zinga chuan Facebook group pakhata Pu Malsawma photographer WhatsApp status pakhat aron viral chiam maya chu hei kan muangin chiar lok tiang ming that du wanga damloh boxop chaw te thil pek pelai social media tilan tumzel mai hi chu a fu viau lo mu po nuam lo kha Pu Malsawma WhatsApp status chu ania tonlaya media chak to hle a min phal tak tak ten miro the khongai thak tak tak te an tran pui lai thlak te kan hungun tamal mal hle maya atam zo khi chuan Pu Malsawma WhatsApp status kan support te me min ari noma Christian te na kanrin pui ber Bible po hanenila mathai bu ruk chang khata chuan in thil thati te mi min mo ti lo turin film khur ro chu ti lo chuan in pa wana mi hne na loman in nei lowang ti kan huani Bible atanga han thlir hi chuan Pu Malsawma WhatsApp status si chu social na tur omina lang lo tila kan soi sual lowang chu ti lai ro chuan kan mizo zaithiam zinga mi zaithiam chuai theilo nula te tein a Facebook status sa hemi chungchanga angai da na ron ziak boka lo chiar lok teang mana kapa damlo mun puilama an huai tur ka thla live video in ka la a WhatsApp status sa kamanga chu kapa na lo hria delete ngal ro min ron call sup a za thla ka ron tia nie mi hring hi ka hanin nang lo khopa kapa kha chuan adam lo ti kha min an thi ang ti a hlau lain kan thian pa zaithiam pakhat ve thung chuan a hospital om te kha min hria se kan na thil pek te kha dong teu se ti niom phashan hian a oma nui hor chungin he tianga min kan na poisa tam don ani chuan damlo hi ati chi don riau ati nge tu na apoina kan lu tawng Alexa damlo awanga tranpuina petu ten anwa pek dan hian soya hloviau maya hemi chungchanga hian thukam ni khatlek kan soi viange a thanin biak khera ngai lo thalak pui khera tul lo bye tir khera tul lo chunglamin a hriat chuan a tok tia Bible chang hial ron thur chhuak te kan nom nok mai chuti line a thanin thalak ngei kha a tra lo ti tu pol la an lo ombok kanwa in dai take ai nga po chu ni se ke chuan a petu du dan kha ka da lal ber phot maya a petu an nimiawa anwa pek dana khan ke hian kalo selven a chan tur le kalo in ro na chan tur hi ka ngai tu angial pon kalo soive tur om lo ti tho hi ka ngai dan alani tho ma se chu ta chuan a tir lama ka soidam lo ve tho si ma se ka pa ril ru le ka thian pa ril ru in person ta kang khi mi ringa hian kanom theya Alexa en kona sen so a hau takema wangin an sum khol saina dai zo talawa za po don lovin le in thlahung tak chungin zoram mi puite hena thian tha te kal tlangin tranpuina an ron ngen ta top mai ni ya he tianga a chung te mai ni lo thian te mai ni lo zoram pum huwa pa tranpui ngai khop din huna anom tamai hi za thla kan ti in hriom an ti hle ni ti kan hre ome thil za thlak tak po ni reng ani ma se an din hunin azir tangang silo an khongai thlang nu pa khom mai tranpuina an don hian thinlung taka lomna an nei rualin chungril taka zana eroin muna luat lian leang tiarinom ma se du thlan tur dang an nei silo an valai na tom take a sei don lu tuk khai khom to mai tiang po lang le charity group ang te a tranpuina an pe ni chuan an pe nge ani ti fia nan chuan thala kemo video wa lo cover te po chu alo poimo ma na ke chuan ti tiang a hmuna kalin tranpuina pedon ta ni la thalak pui chu soilo ani nan na khuma na tora om kha a din hmun a zirin a hmel hmu kher po ka phut kher om love a chan chu kapa khan tranpuina don chu soilo adam lo thu min an hriat ringot po kha a zak ngoya kapa mi ziang hi Alexa mi zia hi alo ni ve reng theisia tranpuina momo tu so kan ni mi awangin tranpuina petu te hne na lop thu soi ba vian ngain a thinlung a rum vong lowang ti tu man kan hre si lo
ma se tranpui na petu ten thalak pui kher an du ani chuan an du dan kala da lal ber thove tranpui na petu zong zong te lalpan na le tam takin rul se Alex sapon ti sa ril ru le tharau dam na lo changmol ro se nula te te I aron ziak dik khop mai ni a soyang khan thilpek petu ril ru hi apui mo ta viau maya po lang le charity group anga thilpek pek hi chuan pek ngei an ni ti chian na thalak te tul thina chu tiang ni lo a petu ten thalak pui tumril ruran le ming that tum ran chunga an pek hi chuan damloh te ta thalak pui kan du lo ti ngot la thil nuam ani don si lo thinlung rum vong vong chungin thilpek petu then khat te thla an lo lak pui ve fo thinin arinom damloh te tan hian thil lomom ni si hriom ru em ani thei bawk ring tu kan ni a polang le charity group anga damloh te thilpek pe kan ni lem lova mima langa pe kan ni a thalak pui kher zel te hi keima takhian ka support lo khom mai mima langa thalak puya pek zat nen lam social media mu turum thina noma kangai sang lem lo bible chang kan tar lan ta kang khan ring tu kan ni a mima langa kan tran pui duwa thilpek kan pe duwa ni po in thalak pui le thilpek sum le pai pek zat nen lama tar langa ming that hlo tumna hi chu ikal sanangu kan ti deuh tol teang aru ka thil tha kan ti hi chunglam khian alo record char zok zelania ole tom nan he thu ronir chona chan pu alexa din hon kan khitlang veka sum le pa ya kan pui theilo ani po in atan ti tak zetin I tong ta yangu